nula khama zuang tha kan khoputar pural ka bathil ton pakhat ka han soi lenga ama phei chu aboral to a anu puero chu tuna pitar takin aladam amai ro chu abengte athat wak to lo wangin biak tlak wak ani to lova ariru te po amang zo ve to a komhlei thei ani to lovani pural ka bathil ton chu amak ve khop mai pural ka ba hi patemel thade umai ngovir ver ani a tuna kanin pi a hankal thak dewa thingsipeng a oma chumi thanga chuan lungko atmoi kal thei hi a oma ma se asir chu khambung vut ani a ama pural ka ba soyangin han soi zui taila ka ute pathum hi nulan ni a kan khua hi thingtlang alo ni bok nen kan nin hi tlangwal pawalai le pathoi ho chen na an len lu ve thin na ani a zana te hian anun leng fo thina in leng kan nei nga thin khom mai bong kan vul thina inin thanga khuan kongkalin athang dewa lungko oma athang loka kong sir ton tona kham om maom khuta khuan ran kal tlang theilo na turin se control hi kan siam thina mun dang atanga hel thei ani lo kan ran bong te chu chhun lama dai pon lama kan tha hian chhuna ram hnuaian tla a tlailama an ma ni in daya chuan an ron hole thina chumi se control pon lama chuan anom thup thin chu se control chu an kal tlang theilo wangin a pon lama anom ti na ani chu tianga anom chu mani ran theu sial le bong te chu kan wala le mai thina tlai khat chu kan bong patuai aron hove tatlat lo mai zon tumin ka thok chuak ta a inin konga hian kalin thingsa peng bul ram huayem kon kan ti thina chuan ka kal thazela nakina chuan ka maloka mai che pakhat hi ka mu man si ka mu chian tuk man si lo hian akal zela lungko thlen chuan mu chian tumin ka tlan phaya ka wa mu chiang man ta ka hriat ngai mi alo ani tlat mai ka malok chu se control hera dang om mi alo ani ka ti to kha chumi pia chu eng mo chen awalang phawek bok chu nula bul ka wa thlen pheidon che chuan chu nula chu kham sang tak maya chuan azong thata dai maya ati ngai na po ka hrelo makati in a hril hei thak do ngai mai ati kan khole che vela po chuti ang nula bo le thi kami mu khama zong tha kha ani don chu anti om tur anom hau si lo ati sachana thilmak ka thian ba tuna po ladam nge na aton pakhat kan soilenga kan khu thang loka nai te a min ser huan an nei hloma khua tangin ni som ni kalvel le kani huan pakhat kan thian pa te huana chuan alai taka zong tra kung hi aoma chuta chuan an pa lonin atlapal maya athinga lo na in ana khop maya anat na chu zoi in azul zela kumni nuwa aboral ta ni chuatla na ser huan lu chu oi vek hiani a tlang kham toyang hi ani mai an ser mun chin takero chu chuti taka oi chu ani lem chuang to lawa chu huana chuan toito kung hi awm boka aratla chu sain an tlan ve fo thina ni chu hria in kan khopa pakhat zela minglem in achang thina achan tum chuan thom dang lam alo hret thina wangin ka thian pa chu chang turin alo ko mu ve ani a ko mu tila kan thian pa jok chuan uzel khulaya toito khu ka zu chang ve te ang atia ni ome puzela chuan zu chang ro keipoin ka chang ve to thina zu chang ve chin te iron hlo tling mial mai thei sin atia ni puzela chuan a thil to nengma a soi du lem lova kan thian pa chuan a zu chang ta lom a soi danin soi chun zom ta ila ka zu chang chu thalai ni a khuwa thim har sia sa reng reng ron chuak lo dasari borvel ni ang ka chaklama tangin leina sataka ron min ang hian ka hretatlat mai aron ri tharum ruma
nakina chuan lunglian tak mai arbom tiat ang vel tur pahnih pathum vel hi aron ri thlabuk bupa ka zona mi kha kalo thur fala thinga ka om dan po chu in siam remin akung ziding chho chu in phen nan kalo manga lunga lo lum lo po a minon den lo nan ti in a in phen zong in ka omani lung chu lunglian deuh le lian vak lo te in kham ko atang chuan aron min hum reng ni mai hian a hriata nakina chuan lunglian deuh ka zona ron lum thla nia ka hriat khan ka sa chana hnuai zon chi ami changel chu aron deng ri ro maya arik dan chu a sop rop riani changel ron den cheloi po chu ka hmuwa nakina chuan thom chu are felta are fel nu chuan hetiang chuan saron chuak lo tapang ka ti a ka chuka leikan thlenga leiminin changel ron den na tu vel kha kan ena engma leimin reng le khatiang lunglum na tu pate changel aron den po chu ka muta silova makka til tuka ka thil ton vel chu alo chang thin to puzela ne na chuan kan soya puzela la chuan engma ni lawang sate na fia mai che ni chu mai zel bung pathum ka da khai mu em I hret hiam em atia ke chuan engma ka hret thiam lo thuin ka changa puzelan sate ina fia che ni kha a han ti chu tloma kala a rem chama sa a ka chu chang le ta a ka thang de ya puzelan chana tum ve ni in ka hrebok nakira chuan amma zana ka hriat leiminang chia tho khan aron om le a ma se voile khata are maka lungthil hian minun vom tatlat mai kalai tin kan chun kwala kan hoi kwala engma ka pubok silo leimin anga aron rik le wang khan uzelan minun fiamani karinga engma om to chuan lo ringin uzel minun vom to su karon chukdon ni zana mi yang khan aron om le a helaya hi chuan ka ngai na po om lo katia puzela nge ani ringin karin biak mol mai ani ti chuan puzela po chu mu tur om chung lova ka hota da ya anu ka hriat dan chuan puzela chu kan ko thenoma a local dai chu ni in ka thil ton kan sei chuan sa ka chang reng hleinem tui kong ngai velin kan ko thenoma kom de lom atita ni Brahma hun trakhorama thil ton makle ton makdang te ziak tu ma ena mun trakhua kan soi tur hi mizorama mun trakhua ni lovin tahan le kham patin kara mizo te chen na khua mun tha ania chumia thil thleng chu ani kumtin mai hian kum khatla loi tur hi mun trakhomi le sa te hian an la khom thina tum khat chu thian za ho hian khuwa tanga darka ruk bor vel kala hla ani ang chuta chuan thingla tur chuan an kala hian kalna mun ming hi buk puiram ani a mun han thlenga buk te an han sual phota ti chuan khuaron thim tran tia chuan lungthil hian anun vom ta pop maya anun vom thot maya an hlau khop mai an buk ta hing loi khopin le an bula thing te po apil khoklok khopin aron vom ta chiam mai ani ma se mi hring chu tuma a fu lem lo chuti anga zan tin aron vom tak chiama chuan an zinga pakhat chuan ring faran mai hian min vom to lo ula cho inei tur kanon peng cheu atia tlai rong an bo zo chu an bel china chuan cho le an cho me nei ang te an han suak chuaka an buka tanga lawak lo mun rem laya chuan an va chop ta ni chumi zana tang chuan makve tak main aron vom tamia lo ani atuk zinga chuan an cho chopna bel chin chu lia fai lewang mai hian alo fai lew mai ani ti chuan thing chu an la chhun zom ta zela tlai khat chu an zinga pakhat chuan khuwa va har to ve mole rontile to la an ti khang la nga chu vele na samang khengin aron vom le ta chiam mai an chi ai lai chuan
an zinga pakhat ka mi hriat chian em paphok thin tak mai hian zamo ni su sila ram huai ser kham phei ho ti le buka tlan lu arwala puanin a in khu ngala ma se angala hian an ron chunge an ron vom zok ni ke sok khop hian an ron voma itimayang ti chuan ani chu a tre thota an chei kol tak ema wang chuan thing chu lak chhun zom zel chia an ngai talwa an hong san ta ani an ron vom na lung chu amaka tam atlek put mai ani chu an ron vom na lung chu an zinga nula pakhat chuan a ron hona ke ngei po in ka mu ve ani a sen mum no pangkut tum tiat vel lian ani a chu mun chu tun thleng hian ram huai vom buk lui ti in an la ko reng a nuwa ko hran mi le tharau mi te hoin thei top cho in an juk tong traya tun thleng hian chan chin hriat tur om to lo he thil thlen kum hi a kum zat che chu ka hre to lawa he mi te zinga mi ladam po anom nual ani kapu thil ton mak sangka zakwa somret pakhat riat ni chhobor vel kha ani ome mau kor zaw ti in an lam mai thin leilet phai zo zaw tak mai hi tun thleng hian ala oma chu hmula chuan thileng ti hriat lo ku ring em hi khok rum khopin aron kuk thina mak ve tak chuani a tuana rang ema chakle thang chimle par tang hian rang takin kiltina tang hian aron kuk ri thina ni mitam takin an hrehloma makan ti khop mai chun pa chan lai muan zai mol lai te hian aron kuk fo thina ama khop mai aron kuk kha til tiela anu dewa phai chuan hriat tur om ngai talo mi te chuan a tar ve tonga aron kuk pe to big lo niange te an ti fiam thu ta vel mai ani he kapu tho hian kapu ka ti hi kanu te u nau zinga au pa ber ani a ama hi pathian tri em rong bol tu ani tum khat chu zana ka sa chang ho chu ka hnunga hian ka u pakhat ko chem pai apai ama tuk chop akal zonga in khak ritlek ri hian miron zui tlat maya kan ngak thina ka din vele are da izel sia makka ti khop mai la khui kor ka thlen thak don mek chuan miron nai ta khop maya kei pon nuam lo ka ti ve hle la khui koral kan pel phei chi mai chu zan thim noya chuan ram thei hai va mim kan ti mai chu ara ta hi ram huai nu fa hu hian an lo char sup maya kongkam lokading ani wangin ara tla then khat phei chu konga te po aron tla hiala chung te chu in chu ti tiang hian an lo zinuai mai ani ka kala tur tak mai ani wangin kan khak deuh ret rona chuti lai chuan an ming ten anin kova an du to kan charanga ta nge an nu ber chuan i du tok tong u miang mi hring an ron kal don i kal tong u atita a an re ta diak mai ani kanu thil ton mak kanu hian tuna po min ladam puya tun thleng po hian ka mu chiang ani ala ti fan kano pan lai hian no pang har wang ve tak mai hi kania man lai chuan khum khata hian chung kwa in kan mutlar pat mai thina zan khat chu tha hi aeng maya kamu hil theilo hi kan kong ka pui lam hoi hian ka bu khopa kan kong ka pui chu aron in hongde de mai kan kom thang da ya om a ming thup ngai ani tlat chu aron lut de na tha eng hian a chhun lut rui boka ka pu fia khop mai thom dim em hian arun lut ani tha eng chhun phak lo thim china chuan thil a khoi reka reivak lawa chuan aron chuak le den maya a chuak fel chia tia chuan kanu chu kai tho vatin chu ka mi mu meng chu soin chu mi khami chu arun lut a sin ka tia kanu chuan imit vai ni ang min tia kalamu hil velo hrim ka ti lai chuan mi tlan thom le trap thom te chu kan hreta a kanu chu rang takin a thota a ni chin loka run lut ka hu ngei mai kha alo thireng mai hi alo ni a ati keima thil ton mak
lo mem phei chu ani lo kan soi lang ve hrim te ang ke hi tuna chuan pathian rong bol na wangin ram thar fela ka meka sangni pakhat khan a mun thup hospital pakhata hian dam lo kom phui ve a zan khat chu kamu hil thei reng lo mai zandar somani bor vela chuan ke bi na kan ni a kan pia chia room hi duty room ani boka duty te nen po ring deuh hleka tong chuan kan in hrephak hian ani thole kata duty room chu an tre ta teng tung maya eng thil nge ti in ka tlan phei ngala an lo mu thu sek nge ni do ni an do kana thil lekha le dam do te chu atladar nuai maya eng thil nge thleng kan ti chuan thla hrang ani an ti maya ke hi heti anglam lau em lo chi ka lo ni ve bok nen kan seng hoi pui zo chuan ka phei san le maya jinglam ani to dam do in chu are thuap to maya mak tak mai hian tua sum su an tiang hinge ni do ni waranda le khoi lai lai a em chuan a thum tlet rek maya kadam lo pui chu zoite in ka vak heu hara ani po chuan mak ati khop mai kai chuan ka chuka nga kawa fi ange ka han tia kadam lo pui chuan alo rem ti ozong si lo kai po chuan ka tum lui ta bik lova ma se mak tak main ka pum aron dom lo ta tlat maya khang hun la ya ek in omna la hospital tung da ya omni in ain tlar put maya avo deu nen ka pe lo khop mai dam lo ne la chuan ka han soya min lo hu phur pui khop mai ma se kal nge yang chi kha aron ni ta sia ka kalta pon ka chuak chu thi a thohum maya ka thlen vele chuan ka in thir ta a kong khar hi aron ri sok maya ka in thir zo vele kong khar chu hongin kala chuak fel kim chi alo kong khar aron in nem khar sok ngai chu ka mor ve chuai mai min zui tu omang mai hian thomu thei silo hian min ve tlata kebin kalut fel chia chu kan pia loka komu pato lam chu achat thave chia hi alo ni a an tapta lai mai ti chuan kan pui ve soka ani la chuak fel ta chu kha ngei kha a thla chuak tur an ti hi ani ngei don hi kan ti ta lomani kabial nu tha kabial nu nen hian kumfe chu kan in zui ve to a van doi thak takin min boral san hlau mai arong thak zana chuan kawakal ve a rong kawakil ve chu kamit tui asu na sal tuka pona ka chuak daya in hnuaya mai zuk pa a zunram thiar turin ka chuaka ka chuka in hnoi ka han thleng chu ka phuzuk mai kabial nu chuan then tho chung hian min lo ni di chu asama thur ru a ameng pual veka avar papok chu vele ka hlau tuk chu ni kho hrelovin ka tlua ka hriat le meu chuan kan ina kalo mureng to ani ram ho hi chau su iti fu lawang karam ria ka holam chu ka zai kal rata khuapo athim chul to chuti lai chuan oringot hian zai to su himin ron ti le thina ka zai zel thawa o bok chuan zai to su min ti le a keila chu milulul chi takkani wangin ka zai zel thawa nakina chuan izai le ri chuan ka soi sang che min ti a kei chuan ka hlau bik i kholo che nia kan ti khang la nga chu vele min hlau lo mo ti pa chuan kong chak pikatang chuan palian pui hi aron chuak no la ka kor oma min thama min vai lenga leya ka in so chora min vor kang le a min so le a chetur kom to lo ka zoi veka chutianga ni khwa hrelo le che hei thelo ka om chu min minon puwa min zon ho taringot mai ani zonu ton mangla si lengtin khumi hei hi mandewa mi pakhat ton ani a arei deuh hlek to ni khat karam wak chu ka thut chol lai chuan ka chaka tang hian nula dal lutuk mai hi aron chuka
thian pa kha engei ti min ti a karam wa thu te chu ka hrila saka turan om lo thu nen chu nu chuan ka hming chu heta hian a hming hi tarlan a rem lo ani a min zol la sa chui ka brengang min ti a chutia ka din zui chung chuan salu chu ka hon kim man hial ani ma se kala si zol nu chuan ka du pui fanau te nge ama ka du min than tira ka du pui fanau te ka thanga lungche van ka in atrapa min kian san ta a in ka thleng chu ka dam lo tawak maya ka thi tre nge nge ani horo he thil hi kanam ria don kan kallama ka ton ani rampil ril taka kan kallai chuan o hian kong saka tang hian horo aron ti a kan uk sawak lo kan kal zela koi kan thenlai takin horo aron ti le a koi thum kan kalna chuan in holo chuan damin in chuak hau lowang aron ti a kan hota top mai ani ram hoi pitar ka puwa zan khat chu kamu hil hlek lo maya dar khat vela chuan ka tei chuaka ram ngolam kho hmor lam ka pana konga chuan pitar kena hi alo oma kapi kalo pomayang che katia atang ve deu ma se kapoda thova kan pochia chu oi ka rei ari de tukringot kami po kan en chu oi khoya pitar man to lo palian pui mitung hre hru hi kalo puani chu ka tha adota palian chu anui wara ka thau tuk chu le poti man lovin ka tlan ho tawang wang mai ani bike min nor pui hei hi aming veng le khuwa thupani zan khat chu kan nu kanu puin naw nei dona wangin kan ko then oma hospital pakhat kan nu omna lampanin kain khal chakhop mai nakina chuan kong khuara ka bike chu atang tatlat mai le ka han race faka a chuak zo silo chutia ka tan lai chuan kong thlanglama tang hian palian zet mai hi aron chuak lo maya ka bike chu aron choi vaka ka tlan chuak thei ta ni kha pa kha mi hring chu ani lo phot mai makve tak chuani no pangin min soisa tlai khat ka ta thok ho chu ka kalpa in ka zaya ka kalna tur pa bak ka palo ka chuan no pang sawa ve niom tak hi an kala kalpa ka zai chu an ning ani che kang chumo zai to su hi min ron ti a kei chuan no pang thu mai chu enga ma ngai lovin ka zai zel thowa chutianga voi thum min ti tak nuwa chuan min za lo ka ti ta deu khop maya no pang te in thu lo we mai kan ti ve ta a chuta patling o zet mai hian ipian ma puin ka om to ti pa chuan min choi lo pa min vor ka nga leya min pai chur mai ani kan ne lo ngei mai khuwa wang la nu aming soi lo mai la khuwa wang then katin lassi te po an ti in ka hria an ni thei ve ang chu kum tam aliam to keipo kum som sari lai kalo ni ve ta ti ve khang langila kan tlang wa lai kan tak sa that wang lai khan lui kal hi kan ching ve khopa zan khat chu ka thian pa nen chak ai khorin kan chuaka kan lui kal na hi a hlang reng hle kei chuan lui mong lam ka hruta ka thian pa chuan lui na lam chak lam a hru thung chutia luya sanga le chak ai lo man tuma kan buai lai tak chuan kha iwa boyo ve ti thom ka hrat tlat mai kan hoi chho chu nulo chelo tak hian min lo en renga tungei ni ka tia chumi khami chu ka ni e ative maya kei chuan min kal san ro ka tia ani chuan min zola pasal tha sakap theini ang min tia ka du lo thuin ka changani chutia ti tak zeta bin som nu poa ka du tak silwa chuan ole i du lova thakhat chung thi silo dam silovin yomang min tia a soyang che chuan ka om ta reng ani
Christian ni lo la chuan khatia zol tur bin som khan kangai zo nge yang ti in he putar hian min hrilani